Chibai ule, kan awmna lai hmun hi Aizawl Civil Hospital ICU waiting room a ni a. Helai hmunah hian naupang khawngaihthlak tanpui ngai WhatsApp lamah pawh darh nasa a, social media Facebook thlengin a darh nasa chanchin hi Lalthlamuan Kima reng dil mipa naupang Sakawr ek hrik natna vei mek tanpuina pe turin kan kal a. Tichuan hei helai kan han kal a, eh Lalthlamuan Kima tanpuina hi mi hrang hrangin an lo hlan mawlh mawlh tawh a. Chumi zingah chuan hei kan thiante ti lai hian an thu thap mai a, anni ho hi Android mobile phone eh helpline an ti a, WhatsApp group an siam a. An WhatsApp group hi a lian viau ni ngei tur a ni a, group ah khan member khati khanin a limit a thleng zel a thleng zel a, one two three in an siam zel a, six thleng an nei tawh a ni. Chutiang khawp chuan anni helpline group hian charity thil te pawh an ti a, tiang khan hei Lalthlamuan Kima tanpuina tur te pawn pawisa an thawh khawm a, nichinah khan cheng sing khat An member hrang hrang tena an thawhkhawm Pathian hmingin an lo hlan tawh a ni. A lawmawm khawp mai a. Tichuan helai hmun kan han thleng a, Lalthlamuan Kima pu hei ka bulah hian a awm a, ani hi Pu Vanlalthanga a ni a. Rengdil atangin a tupa natna khirh tak mai tuar enkawl turin a rawn chho vang vang a, tichuan Ebenezer Hospital ah a awmpui hman a, chuan keini pawn Ebenezer Hospital nichin khan kan han kal hmasa zet a, amaherawh chu Civil Hospital lamah an lo sawn tawh a ni tih min lo hrilh a, tichuan he lampang kan chho leh a ni a. Helai hian Lalthlamuan Kima pu mai bakah a nu te pawh kan han hmu a ni. WhatsApp group lama a lan danah khan Lalthlamuan Kima hi fahrah rethei tak mai, khawngaihthlak tak mai a ni tih kha ziah a ni a. A u hmeichhia la upa lo tak mai, hmeichhia la naupang tak maiin a enkawl thin a. Chuan thirsakawr, a thiante thirsakawr an chuang haw ve kha che sual ta in Chumi hliamah chuan sakawr ek hrik natna lut hlauh mai a. A u la naupangte chuan a enkawl a bawi sawm a, tichuan a natna khir a, ICU ah dah luh a ni a. Tichuan enkawltu doctor te leh nurse te mittui te pawh ti tla hial ni anga ngaih theih turin ziah niin a lang a. Tichuan min an khawngaih em em mai ni. A khawngaihthlak viau reng a. Tichuan tanpuina pawh hi an dawng ta sap sap a. Hemi thuthang vel hi hria in hmun hrang hrang atangin tanpuina kan keimahni kal tlangin an rawn dah hlawm a, chungte chu tun tumah hian kan han hlan dawn a ni a. Hei a pu hi a awm a, ani hian min dawn sak mai ang a, a u hi anmahni in luah lamah chawl hahdam tur te in a haw thla ni awm tak a ni a. Pakhat hi hei hi kan dawnna a rei deuh hlek tawh a, a tul tul a in lo pek atan tiin ka kutah hian an rawn dah a, hei hi ahh Des Moines ahh Iowa USA atanga lo kal daih mai a ni a, Christian Missionary Church of Women an ti a, CMW an ti mai a, Mizo nu ho fellowship an inkhawm ho thin a ni. Chu mite hovina an thawhlawm tlingkhawm atanga an rawn thawn chu a ni a, cheng singha leh sanghnih hi ka kawl ran mai a, he naupang chanchin ka han hriat hian a dawngtu tur dik tak niin ka hria tiin ngaihtuahna ka seng ka thiante pawh khan rawn a, e a ni khawp mai a dawng tur dik tak a nih hmel e an ti a, tichuan he naupang khawngaihthlak tak mai tan hian kan hlan dawn a ni a. Lalthlamuan Kima hi a chanchin WhatsApp lam atanga an ziah bakah kha chu hriat kan nei lo a, mahse a pu hian nakinah chiang zawkin min hrilh thei turah kan ngai. Pathian hmingin he tanpuina hi pu hi ka hlan e, Lalthlamuan Kima enkawl nan kan hlan a ni. Tichuanin chutih mek lai chuan Pu Andy Ramchhanzawma, Pu Andy Ramchhanzawma, Zawma chhak chhuak ani hi, Louisville, Texas, usa a awm daih mai a ni a, eh tuirial lam mi a ni, tuirial mi a ni a, tichuan a lo puitling lo tlangval chho a, tichuan eizawnna a dap a, tunah hian sap ramah a awm daih tawh a ni, sap ramah eizawnna tha tak a nei a nih ka ring, tanpui ngai zual te hi a rawn hre vang vang thin a. Tichuan eh keini ho thian ho kal tlang pawh hian a rawn ti ve nual tawh a ni. Tanpuina hi a rawn thawn nual tawh thin a, YouTube lamah te pawh kan dah a, chutiang chu hmuh tur a awm nual tawh a. Tin, amah hi Pathian thu lam buaipui tak mai a ni a, Bible quiz te pawh a siam a, mahni khan lawmman min lo hlansak la tia cheng sang nga nula pakhat hnenah ka lo hlansak tawh nghe nghe chutiang anga Pathian thu lam te pawh buaipui nasa tak a ni. Pu Andy Lalchhan Zawma a ni he America daih atangin he naupang khawngaihthlak hi thlamuan kima hi a rawn vei em em mai a, awm dan pawh thiam a har e a, hei hi engtin nge mawni kan tih dawn le Pu Van le a ti a, engpawh ni sela Bible quiz lawmman atana i rawn thawn sa a hi ka lo hlan mai dawn em mi? Tichuan i duh leh Bible quiz lawmman te chu rawn thawn leh la ka lo hlan leh mai ang a, he taka kawl sa hi lo hlan mai ang ka tih in e khai a ni thei lo hei chu a tlem berah cheng sing hnih tal chu thawn ka duh ni a ti tlat mai a, tichuan hei cheng sing hnih lawm takin a rawn thawn a e kan kan hlan bawk che a ni aw Pathian hmingin kan hlan mawlh mawlh che a nih chu tichuan helaiah hian kan kal dawn a ni tih e kan thianpa Zamte'n a hria a ni hi Joseph Construction neitu pa a ni a, profile lamah te pawh Joseph Construction Private Limited kan tih tlut tlut thin kha khami neitu pa kha a ni a, e khai khawngaih thlak em mai hei te hian a chawp chilh viau na ka lo tanpui ve nge tia cheng sang nga min thawn bawk a ni aw le lawmawm hle mai engpawh ni sela Pu Vanlalthanga helaiah biak tur remchang a awm a, WhatsApp lama Kan lo hriat dan te kha a dik em? A baih vai hle mai ni te khan kan hria a, a nu in pasal dang a neih san tawh a, a pa an mahni enkawltu a pa boral tawh bawk si a, a u naupang te maiin a enkawl a, tichuan a ni sakawr ek hrek vei an na hle mai ICU dah ngai bawk si. He tilaiah a thawkna te pawh khan sawn ni awm tak a ni. Tawng pawh tawng hlei thei lova a u a lam lam mai a hmui phunin tih te kha kan hriat dan a ni a maw? A chanchin a kha lainat awm hle mai a, chhiartute mittui tam tak a ko tla tlat mai a ni. Chuvang chuan hei tanpuina pawh hi a rawn lut fo mai ni te pawn a lang ta a. Eng nge ni in dinhmun chiah hi an fahrah viau em ni tih te kha min han hrilh ta che. An unau hi engzah nge an ni tih te pawh kan hre chiang duh khawp mai. Nia, hei a nu hian fa tunah hian a vai chuan khawnge pathum lei panga paruk pasarih an nei a maw chuan E chu chu Thlamuankima pa pa nena an fa vek chu an ni lo ang a tawrh ni lo chuan fa pahran a a upa ber chu Lalawmzuali nia Mamitah khuan an awm a chumi Nau chu lal englo. Aw an awmna kha sawi mai la pawi lo a maw? Hming te kha sawi tih a chu lo har tawh mai thei tawh. Aw i Lalremruati hi Zosangpuii hi a ni tel bawk a, chutah chuan i tuna a pasal thi ta nen khan an fa kha Lalremruati leh Mamate leh Mamate tih chu hemi Lalthlamuankima hi a nia. Chuan Ramdini chumi pathum chu an nia. Chumi zawhah chuan Remruati chu a upa ber emi? Anmahni aw aw bikah chuan upa ber. Kha kha China ramah hnathawkin a awm daih ang tih ka hria a dik em? Aw i a kal a chuan a englo tuna. Zosangpuii chuan a awmpui ta a tiraw? Aw. Hetah Aizawlah in an luah a ni maw? Aw kan sawi chiang anga. Chumi hnuah chuan a nun a pasal dang chu a nei ngei mai neih chu tah chuan fa pahnih. Thlamuankima pa boral hnuah a ni maw? Aw. Thla pahnih an nei leh a, hmeichhia leh mipa an nei leh a, chu chuti chu an nia. Chuan Khalaiah khan ih WhatsApp ah an lo post dik lo deuh kan han te kan han sawisel a kha chu. I khatia a pasal neih dan leh i leh a u in a awmpui tih thu ah kha chuanin i a sualna vak a awmin ka hre lo a maw? A chhan chu i a an han awm miau a Aizawl ah khan. Aizawl ah khan. Aw. Aw an unau te chuan. Aw. Mi in an luah ve tihna a ni maw? Aw i ram remruati nen an pathum khan i awm tura Chho an nia, a u Lalawmzuali tuna Mamit a awm ta khuah khuh hetah Aizawla a pasal kha excise a nia, training a awm lai khan ih an han phung bawm a ni Lalawmzuali chu. Chutia an awm lai chuan Lalremruati kha Security hi a dil a, an la leh a ni. An la leh a, a tlem chu a duty ve hman a ni. Engloah khuan mahse langin a thiante ho khanin an lo sawm lungleng leh a, a hma kalnaah khan China ram lamah khanin an lo han kalsan leh daih a, a u kha aw kan kang dan a awm zawk ange tih khan ih hlawh tam um deuh khan a lo han kal ve leh a, chuti a nih si kha chuanin a u te khan lo chhuk tha ta daih sia. Mamit lamah chuan. Aw, Mamit lamah chuan. Aw, tichuan Zosangpui nen chauh chuan an awm ta a. Aw, kha kha chu an awm chu a dik a ni. I a dik reng a. I. Zosangpui kum engzat vel nge niang? Kum eng enga? Kum 21. Aw, ni vel ang. Aw. Aw, chuti vel chu a nia. I pasal a nei lo a nia mah hi. Tichuan an han i awm ve rak rak ta a ni. Kan awm laklawh tawh bawk a, kan han awm zel rih ang e tia. Chuan eng eng emaw chawhmeh i lo te hi kan thawn chho ve a, a nu te pawh khan an thawn chho ve thin bawk a tho a. He lamah an harsa chiah. Remruati An vau chher ber a awm tak si lo ah kha chuan hlawh kha tam si lo a, harsa tak chung khan Lalthlamuana kha Lalthlamuankima kha lehkha lo zir lak loh tawh bawk sia tah chuanin Mama te kha aw Mama te kha i khatia han kum lak loh deuh a han englo pui leh kha a hreh tawh sia Sangpui khan a nih nih angin kan Han awm rih phawt mai nge i kan theih chen chen chuan tia a ti ta Zosangpui khan ti khan mi hnehna inhlawh chung khan chuan a awmpui ta reng a ni. A ni tak chu. Umm tah chuan. Tichuan accident pah ta hlauh a. Aw tah chuan a ni hi naupang han tihah chuan harh deuh mai a awm a amah hi a harh ve a engmah pawh tih hnial lo. A fel tak tirh pawh hnial lo tak harh tak mai hi ni reuh a, chuan tunah pawh hian a tleirawl chho ve dawn ak ak tawh kha a nia. Kha kha an sikul kal bang kha cycle brake nei loh ah khan a lo chuang a lo ni awm e. Aw mi ta ah chuan khalai kha a lo tlu ta tah chuan. A kiu vel a ban velah hian a lo sawh pem a, ama taksa pawh kha ruh te kha na tih te kha chu nei a, mahse a u Zosangpui lah kha hna ih a hna a kal lai a ni sia, tah chuanin mi khan ih an hotu ten. Tiin ka hria ni khang khan an lo hmu hlauh a, civil an lo han kalpui a tikhan an lo han eh entir vel a, tah chuan chhia leh eng emaw thuk tak chu awm lovin an sawi a, chuan an haw leh ta in lamah chuan an awm leh ta mahse dam deuh tawh leh. Fel tawh dawna an inhriat lai khan a ni inhlei deuh bawk nen khan engtin tin emaw tina chhuak leh nge ni ama inhlei deuh vang kha nge ni kan hre tawh lo a, mi harh tak ve te kha nia. Tah chuan a lo na zual leh a, chu chu Seven Day damdawi inah khanin an han kal a, a hnai hnai tih khan an han entir a ni. Chutah chuan sakawr ek hrik an lo hmuh chhuak niin an rawn sawi ta maw? Chuan Atang chuan khutah. Aw khutah khuan. Ebenezer emaw. Aw khutah khuanin an han ti ta civil ah khan an han en vel a an han ti pawh khan seat kha a awm thei si lo va ih tah chuanin a heti a nih hi chuan a mang an thlak em mai tih khan civil ah khan ih a khaih ah khutah Ebenezer ah kha. An dah lut ta a. An dah lut ta a chuti chuan khat i aw khatiang kha a lo ni ta. Anmahni te chu i nei tak khawsa thei tak te chu an ni chuang lo a reng a, an chhungkua hrim hrim pawh kha maw an harsa ve hrim hrim tho a, harsa deuh chu an ni reng reng ta. Khawsa nangmahni pawna chawhmeh te pawh In han thawn a, khatin pei zawn khan nih ve mai chu tiraw? Eng pawh ni sela. A nu te pawh khan ngaihtuah lo lutuk chu ni lo, mahse ret ret thei ve tho khan nia. An kha kha kan han hriat dan kha leh kan han hmuh dan chu ni deuh mai. A ni tak chu a, a lan danah khan nia kan sawi tak ang khan nia. Han chhiar khan a nuin pasal dang a neih san a, anmahni enkawltu a pa khan boral san leh ta a, khatiang deuha hriatna te kha kan han nei a. Engpawh ni sela, naupang chu dam sela, kha enkawlna tur pawisa mi thahnem ngai tena an rawn thawn te kha a lawmawm teh e tiraw, lawmtu te pawh khan hrilh ve reng reng la, hei an lo thlir dawn a nia. Kan lawm a, hei duhdan te phei chuan engtia tih chi nge niang? Chanchinbu ah te hianin vanglai nih te pawhin chhuah dan awm a awm lo mawn le kan tia ih a lawmawm lutuk a kan hriat loh leh keimahni chhungkua pawhin a kan rin phak bak a ni tak tak a he thil hetiang thil lo kal dan hi maw Account te pawh khan tlang zarh kha awm deuhin ka hria ka ti eng emaw tih bank account Hetah hian deposit thei a ni ang e tih te kha awmin ka hria. An tih a khatiang ang lo tihsak pawh tawk te pawh kha an lo awm pawh chu ni mai thei. Kei pawn ka chiang lutuk lo a maw? Tanpuina hi chu rawn lut zeuh zeuh a ni tawh. Aw ni e, lut teh reng mai. I awm hnu pawh hian an rawn pe zeuh zeuh cheu ni maw? Aw chuan kan lawm lutuk a, tin lehlamah phei chuan zahthlak Khial te pawh kan tia lawm luat tukah ti mai ang khatiang khan ih a lo thang zau em em mai keini chhung te phei chuan kan lo hre lo zawk mah a ih Sangpui hian min rawn chah bawk nen ih tin ih khatiana zual a nih takah kha chuan Ni e, keimahni inchhung aw khawsa vek. A nu pawh hi rawn kal tel ve ni maw? Aw, kal tel ve ta tho a. Pawh ni sela lo dam zel rawh u. Kha, mi thil pek, Pathian hminga an thil pek in dawng a, mal a sawm ang ka ring, in dampui ngei tur a ngai ang tiraw? A ni te pawh ka ring a, heti chen chen i a doctor pawhin a a rang ber chi ni e an tih pawh a, heti chen la dam thei te chu Pathian pawh hianin A la duh niang te pawh kha ka ti a, a hmingin keini te pawh kan nihna ah tual upa te kan lo ni ve a, a thil han sawi dan pawh i thiam har ka ti a maw? Ebenezer atang khan Heti laia in dah chhoh, an dah chhohna chhan a hi sum lam harsatna avang nge ni a, a dinhmun hi chutiang khatiang a nih avangin civil lamah hian hmanrua tha zawk te pawh an ti ang nge ni nge ni khalai kha Khalaiah a chhan khanin a kha i hriatpui em? I a hma chuan an han dil thin deuh a ni e, kan in leiba insiam teuh mai hi kan rethei ropui sia. Chuvang chuan a sawrkhar lamah khian seat a awm theih chuan an han ti a, aw a chawi tlem deuh nge sawrkhar nge nge chu kan ti a, mahse a awm hlei thei lo va kan. han hmu lawk hleih theih lo a, khu lam doctor te chu an tha em em tih pawh kan hria ih an fel lutuk mahsela ih chawi hi a lo tam tak avang khan kan rilru aw a lungngai ve a in lamah sum sengso bawk engzat chiah nge ka kal chhoh hma hi khan an lo Sen hman ka hre lo maw? Sangpui hian a hre deuh ber ang a, chutiang chu a ni a. Chuvangin chulaiah chuan vawiinniah hian hei pawh hi kan han tih pawh ni lo, kan hriat pawh ni lo tikhanin helaiah seat an rawn ti e. Minister ten an lo dil a te tih te kha a awm a, chu chuvang chuanin a rawn kan ri ta rup a ni, kan hriat miah loh khan. Mi khawngaih rawn kha hlawh tlat alawm, mi thinlung kha deng nasa a maw? Sap tawng takin tunlai tawng takin a viral nasa a, chanchin kha maw? Zan khat thil thuah khan a darh vek ringawt mai ni. Khawvel puma Zoram khawvelah chuan Mizoram chhung chauh a ni lova, he USA lam atang daih te pawh khan kha an rawn vei em em a, tunah pawh tikhanin Pu Andy te chuan an rawn thawn vang vang mai a nia maw? Ang kha thil awm dan ni eng pawh ni sela, helaiah khan an tawng remchanga thil chiang chiah lo te pawh kha a lo awm tel ve a, i a pu ngei hnen atangin thil kan han hre chiang thei a kan lawm hle mai, lo dam zel ang cheu aw. A petute zawng zawng pawh kha Pathianin malsawm sela ka duh kei pawhin i ni e i lo lawmthu sawi chungin. I Pathianin malsawm zel se ka duh a ni e, chu chu ka sawi thei tawh. Aw le, kan dam pawh ka ring, hetiang taka miten a lo khawngaihna kan han dawn takah chuan amah pawh hi hei i rin aiin a tlin rei viau a, chuvangin kan lawm a dam ngei pawh kan ring. Lalthlamuankima hi Mamatea tiin an ko mai thin a, amah hrechiang te chuan a chhungte chuan Mamatea tiin an ko vek a ni. Sawi tak ang khan naupang harh vang tak mai a ni a, a u nen tiang khan harsa takin an khawsa a, a sikul kal laklawh avangin tichuan an thei ang angin a pute pawn chawhmeh te pawn han thawn ve tawk tawk thin a ni. A pute a nute hi khawsak harsa ve tak, ei chawp dap tak mai kha an ni ve tho mai a. Chuvang chuan tanpui ngai tak kha an ni hrim hrim a, post an rawn tarlan kha a dik lo tihna ni lovin a famkim lo deuh e tihna chauh a ni a, tanpui ngai tak an ni tho a ni. An upa ber kha hitah hlawh tha zawk beiseiin ram pawn lamah China ramah inhlawhin a kal daih mai bawk si a, an tan rin ngaihna awm tawh si lova, tichuan a u Sangpuii khanin inhlawh chawpin a rem rem a thawk chung khan A nau kha an enkawl a ni a, an natna tawrh hi a khirh khan em em a, a puiin a sawi tak ang khan sakawr ek hrik natna ah pawh hian a rang ber chi a ni e an ti a. Amaherawhchu hei van neih thlak takin vawiin a la thleng a, enkawl theiin a la awm te hi Pathian khawngaihna niin a lang a. Tichuan an mang ang a, heti tak maia ICU a awm a, tanpui ngai em em maia an awm takah chuan a pu te a nu te hial pawh Ti hian an rawn chho a ni ber a, tunah hian an awmpui a beiseina nen helaiah damdawiinah hian an thu mek a ni. Engpawh ni sela helaiah a pu kan han tawng remchang a, thil chiang zawk min hrilh thei a, tlema a kim lo lai te an sawi kim a, khang kha mipui vantlang tan pawh thil pawimawh leh thil tha niin kan hria. A chhan chu kan ngaihtuah em em vek a, He naupang hi Thlamuankima hi a hria piangin tam tak phei chuan mittui nen tan hian tawngtai nan hlan mawlh mawlh a ni tih te pawh kan hria a ni. Pawh ni sela Pathianin mal a sawm zel anga in thil pek te kha thatpui ngei ang tih kan ring tlat a ni. Khati chin kha kan report a rawn tihchhuah theih chu ni phawt teh se.